Khaile khaile ka viewer leh ka subscriber duam tak tak te ka channel ah ka lo lawm leh vek chauh a hei thangkam en vawi sawm pariat na en turin ka kal leh mek a hei a hmun ka thleng tawh a ah kan en hma in ka channel min la subscribe lo zawng zawng min subscribe a like comment share min pek sak hram zel turin khawngaihna ka rawn ngen leh mawlh mawlh duh a ni e umm engpawh ni se kha zawng kha ka sawi theih tawk ni rih rawh se sawi ngai a awm chuan en pahin kan sawi chho zel turah ngai ang aw engpawh ni se en nghal phawt mai ang aw kal phawt mai ang kan awk ang em nimin ai kan hlawhtling ang em hlawhtling lo vang em ang em engmah a sawi theih si lo vale en phawt loh chuan a hriat loh a ni eng pawh nise kan en nghal phawt mai ang aw umm khitah khian thangkhatna tur ka kam a nimin ah a awk lo a tukin hi a awk ve tawh ang em kan en ange aw khamaw awk ve tawh teh aaa a la awk ta chuang lo mai per duh hauh lo mai a kan sut anga kan kam sawn tawh ang vawiin hi awk tawh lo va hu kan sut hmak ang aw khawnge ka tawnna hrui kha le khawiah nge ka tawn e. Khan lo per chat tur che lawm a chhakah pawhin ka kam a aw ka ngem thanghnihna tur en chho ang aw thanghnihna pawh per tlat lo niminah pawh per lo a kan sut leh ang a a chhakah khitah kan kam chho ang thangthumna tur kan en leh dawn a niminah khan a thangthumna a awk a a awk leh ang em en leh bih dek dek ang aw come on a awk tawh tlat lo mai hu kan sut zel ang kan kam sawn zel ang hei nal a nal tuk a hetan thangkhat ka kam a. Hei pawh awk tawh tlat lo mai hu per tlat tawh lo sut zel ang kan en zel ang a la awk tlat lo mai a tukin chu kan va hlawhtlin hmel loh ve sazuk kawng a va ang ve hei kan kam teng tah hian. Kan en zel ang khilai lungpuk ah khian pakhat nimina awhna ah khan ka kam leh nghal ringawt mai a eng tak ang ang maw khamaw an lo awk leh teh a ni leh lo khita chhak zawk ah. A awk tawh tlat lo mai umm. Per tlat lo kan en zel ang tukin chu ah hlawhchham dawn a va ang ve hetan pakhat kam ka nei a hei pawh per chuang lo hei. Tah khian pakhat kam ka nei a awk te awk te awk te awk te aw a awk hlauh mai a a va tih ziah em mahse a va te ve hei chhim tir emaw ka tia chhim tir chu ni em lo awk lo teuh hle mai a khu. He hria a lian em em lo nih hi mawle umm kan la phawt ang e hei a lian vak lem lo khawp mai umm eng zu nge mawni a hmul hi a dum deuh bik a sazu hming hi zu chang a ni ang a nu a nih hmel a nu a nih hmel. Mahse te hle mai eng zu nge niang le? Zu chang a ni mahna a dum deuh bik a hmul hi a lawmawm hrim hrim e pakhat chu awk ta phawt en zel ang tak hian ka kam a en ang aw kawng hi nal tuk a a per lo tlat. Per tlat lo sut ang khitah khian kam ka nei a awk tak ang maw awk lo tak ang maw. Bih dek dek a awk lo awk tlat lo mahse ka bal hlat chah chu ka tawn be se engtin nge an lak chhuah theih va mak ve kam sawn ang e khitah hian pakhat ka kam leh a kan en leh ang bih dek dek chin hi awh hmel em. Awh hmel chuang loh ve awk chuang lo per chuang lo mak ve hu a sut zel ang en zel phawt mai teh ang tukin chu a khai hlawhchham dawn va ang ve hetan pakhat ka kam a per chuang lo hi pawh a mak hle mai. Hei per lo a ni khitah chhakah ka kam a pakhat a per tawh hauh lo mai per duh tawh tlat lo sala hei pawh per duh tawh tlat lo mai a chhak ami pawh khi per tawh tlat lo tukin chu a khai en a va nuam lo ve en a va phur awm lo ve kan sut ang hmun dangah kan kam chho ang. En a nuam lo tlat hei pawh awk tlat tawh lo mai hei hawi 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 tukin chu a tereuh te bak ka lo awk tlat lo hetan pakhat kam ka nei a per chuang lo hi pawh hu hawi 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 tukin chu tereuh te bak kha ka va awh hmel loh ve tan kam ka nem ka nei lo a nih hmel e hetan pakhat kam ka nei a awk ve hram tawh teh. A per thelh leh tawh a va buai thlak ih hei lo per thelh tawh ni main a per thelh tawh bawk a eh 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 sala kam tha leh ngawt ang kan en zel ang hai ha tukin chu ka awk hmel loh tlat mai. Khi khitah khian pakhat ka kam a khi pawh khi per leh chuang lo hei per duh tawh lo nia sut ang thang hnih chiah en tur awm ta khitah khian thang khat ka kam a nimin khan a per thelh a. Lo per hrelh eng em per fuh ve tawng em a per lo nia mawle hei per duh tawh lo a ni e sut anga thang last na ber en a hun e kan hlawhtling chho tawh dawn emaw tih nak a lai a a han hlawhchham tulh tulh zawk chu le mai mai chuan a mai mai chuan a mahse ka beidawng dawn loh reng reng khitang a kam a ah a lo awk leh hlauh mai ka ti hei a last na. Leh hlauh mai a a va ti zia thin em aw hei he khai tiang hian lo awh vek tur chu ania thang dang pawh kha maw hah nen a inmil thin lo khawp mai kan la phawt ang e hei a lian em em lo. He a hming chuan pahnih ka awk ve hram e khawngaih makin a lawmawm hrim hrim a ka nil lo a a lawmawm a chhakah ka thang sut ho kha a chhakah ka kam chho zel dawn a ni eng pawh ni se hei hi thang last na ber a nia a lo awk leh hlauh mai a eng pawh ni se ka awh zawng zawng ka rawn ti lang ang aw. Hei le hei tlawng hi a ni e ka awh chu tukin a ka awh chu nimin ai tam awh ka beisei teh reng nen beisei thlawn a ni e umm mahse ka kam chho zel anga khitah ka suit ho kha ka kam chho anga khitah hian ka kam chho zel dawn a ni naktuk ah. Eng vak mah kan la an chuan loh chuan ka sut vek anga hmun dang mual hranah ka kam dawn a ni tukin chu nimin aiin ka hlawhchham lo deuh eh ka hlawhchham deuh tihna a nih chu pawh ni se khati zawng kha thangkam en vawi 80 na a ni e thirtute min lo thlir sak zel tho ula ka awk emaw awk lo emaw. Min thlir sak zel turin ka ngen mawlh mawlh chauh a inzarah subscriber pawh hei one k chuang ka lo nei tawh a tin ka monetize thei tep tawh bawk a inzar vek a ni tih kha ah kan sawi duh a ka lawm em em a ni tin ka kam zel ang a ka beidawng dawn lo ka kam zel dawn chu chu ni mai chuvang chuan. Ahh ka rawn upload zel dawn a ni ka hlawhchham emaw hlawhchham lo emaw ka rawn upload zel dawn tho a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni umm ka tih zawng kha thangkam en vawi 80 na ka rawn tih theih chu a ni e thirtute in zavaiin chaw ei tui hun hman nuam vek ula.